Robin Hood ta chanchin hi soidan chi sang dam tak oma Robin Hood ta hi tun ma kumja ko chuang liam to England ram om ni in soya a huna rei to em awang hian then khat phei chuan thon thu ang mai phu chok ani ten ring thin boka amai ro chu history ne na in beng berik chho zel awangin bel cha le throi thlum chu lo om ve thin bok ma sila atlang pui thuwa chuan atak ani nge rin omani ni hoi chia sebala chu mu dan chu mi kum kher kher chuan England a thasik a cham rei hlea serur ngopuya thing na zong zong te chuat la kol veka thing tang fil zong zong chu vur zam tla hian a bo kur lek luklom mai ni lea te chuan khu thleng thleng a dai tur hian vur zam atlan ten tur mai boka serut forest kenga chuan Abbey of St Mary's puithiam ho om na mun pui hi oma chu Abbey chuan ramzau tak mai hi o mun dangai bi dang teng bokin chu Abbey changtum tak mai chuan aram chu michal lang pakhat Guy of Gisborne chu en kultira Guy of Gisborne chuan chu miram leidung lo tu te te na tang chuan atu tok tokin chia khon mai thena ni lo nei mi chia te chuan ma ni tapualin ram nei thiang ve heklo ambu thlai chin na ram te chu an thlo ho ani ber mai Serut Forest chin le chin lo atanga lunghan vom phak lek tur no chung lam sia chuan mi pakhat Sebal the Dolt an ti chu trife hian awak vela asil fen hak lai te chu pon chebel khom hian ni ringot mai ling le thingtang ilovin na kai thlem na lai de chu oi hian hlom maya in tuam lung tumin aban le akelama pangtilang lai de chu hnim ro hian acherben bum mai boka vura in phum hling le perte vela ra na lama ake pha te pok athi pheng phum to vurjinga hne ka chuan thi nu che zau bukani ngoril lampan chuan a tol zela chuta thom hria ading thuta chelo changlo hian om ta apia loka chuan sajuk som rol vel hian lo tla dum maya nim chor no engemaw be sein vur chun nora athlibeng na lamin azir boka sebal da chu hnai vaya om ve ti reng an changlo sebal a chuan thalngul a han lek chok thama sajuk rolina a om ve tian han hriat nal chuan an jinga juk toy pakhat chu alo thalman der to maya achal chang ta lai chu sebal chuan a chamjumin anuk awachata chuta mia ang mai hian sajuk chu a an chan bor maya rang thaleng long hi han tekla atlan kiang le zawa alo kir le chu fin pul hle to mai zoi muam hian a chana asa thalai lai a hlepla a vur chunga chuan atiang zela chuta tre ti pa hian a phuta jok maya a chemjum le ko chung chuan a han le hoya akiang luka chuan pakhan sang le pian thiam tak mai hian a bul loka chuan asa chan lai chu lo thli reng hi lo nia chu mi local thar pa chu pasam sen le khabe mul center thor hi ni a papian thiam ani baka a melen ai dai poina silfen hoya chuan apang tia sekin thariang ang ti chu hriat lang thei mai ani sebala thlabar mang ang chuan a chemjum vilik chung chuan chu mi chu a han chona chu mi chuan sebal chemjum khada tharo atia o chu dam hle maya sebala chuan Robin of Locksley ini mo kapuril drama ka thi trep wangani a han tia Robin of Locksley chuan nia foresterina hei thil tilai hi aron man vai che chuan ril tramai thi lo vek puin khai hlum ini tho don a tia sebala chuan thi theu ril trama thi ai chuan khai hluma thi chu hre om rei lo zokin a thlan om zok mai lo wang mo ngai te Robin tun classic a han in tran tir kha chuan nupui le fanau pahnih vela neya nima sela van doi thlak tak main kana ta hlau maya keni ang boy ho tan hi chuan dam lo te hi chu thiang ve hek lo kan ram lu en kol tu Guy of Born chuan ka in le lo ta min hot chuaka ka in hun lo ram chu Walter the Bold nena apea Guy of Gisborne chuan na thok thei lo chuan ei pon ei lo wang in chung khurlum pon hlo tur ani lo atia ka fa te pahnih la chuan la te sia ke lo dam lo ve nen ti chuan kalna tur hlei bik hrelovin thlasik vur karwak vai tur chuan kan chung koin kan chok ta ni atia Robin of Locksley chuan chu zong ka hria lom ma se sajuk chunga kuthlak hi chu thina ani tlat bok tinga changa sebal da chuan thina mo thina de chu enge ni chuang keniang tan chuan zangai na le mal som nang lek hi ni so ka sin khobotina me hlum tak ka then nu poim chu tiang chuan angai ngei chuan ka ring
tuna po hian ril tram na le mang an na chidang ma hrelovin ania a om karin ni chu tiang bok chuan ka fanu freda I poin azalen na chu mu to karing tuna hian ka fapa waldio fachawin min la dam puya tuna tak hian solai thing korong chunga son ka hnu chia ril tram le vot tin a tap mek ta veng ti tak ema chuan purobin tuna hian mikhai hlum to ma se chokopuarin ania ka thi don ni ka fapa la chu chu ti bok tia Robinov Loxley chuan sepal da chu han entry na alainat em maya chuta ani le khoya angi fapa chui da atita a sebala chuan chokopur voi khatal la ile ma a votia thi ka hlo wangin satilai thing korong chunga son ga da atia fapa ada na thing chu ko ka Robinov Loxley chuan chu ngo hianin tappa faringot mai tina ni ngo tia sepal da chuan kan tap lovin tu in le lo nge gan han bel le chuan ang guy of Gisborne va bel le donila tomabak chu tuk zana buak lo ani chau pai don ani patuan fum pazei lo le miril ru chen lo gani awang hian ania ka hminga po sebal da dol choa tiamin ko hlom ni atia chuta athin ur chuan oki a han san thuta normal nui cho ho hnuaya hi chuan ke ni english ho hi chu kan chunga wa han pik matita a Robinov Loxley chu han in ngai tu wanga chuta sebal ra hna chuan tite sebal ifapa churon hruaila ka in lama meron zui lu chot ringot phot maite chuta kong enge mo kan la jong chum don nia atita a sebal la chuan purobin itifia mani lo mo sajuk chunga liampui ka thlak ta ka zara ke chulal berpoi khoi kan to sin itan khol lo om tak kan I thei don ani atia Robinov Loxley chuan ni tara ra chuta ngoite sebal chutiang ko nga thui kalpui don chuan ke po hian sajuk laka thalpang pani khat chu ka thlak to mai thei boka sin ka bu le thlai laka an ngal tuka an ei man an choi jeng pon silo dim doi sen an ni hle nem tro nau pang chu han hruaila local ro atita a sebala lom lu tuk chu mit tuit lata zoi maya purobin york le Nottingham kho puin kar mingil nei beran lo soi thin na chan che hi ka chuak ta atia Robinov Loxley chuan bengcheng su mizui ro ka ti chuan minzui ringot ro guy of Gisborne chu kala bianga ka hena cheng turin ka badil sakang chia ka hlotling mial ma na le atia anin zui ta a sajuk kluk na huna tanga mel mi vela la chuan Robinov Loxley in chuan watleng ta a apa thia tangin he ina hian Robina chuma chawina khosa a lelet trin zani munvel hi en kola churam chu Abbey of St Mary's noe ko ran ram ani a King Henry pakhat na lalaya lalberina apu hena pek leu ani Abbey of St Mary's bial chunga ko ran ram rowa chuan mundum berani nge a Robina pa han thi po chuan Guy of Gisborne chuan Robina nek chua amaram hum chunga kuilu tumin na bein sa thina ni 2 minute lai chuan Harvard Ranger chuan adan pa ngai angin ngo chu fangvela anaber chulal bertana ram sahum hal hi ani a vurkara Robina niak niom tak te chu han hu a asul hu nei tu chu a hrenghal maya chuta anuma sebal da niak thikai chu han hu le a sebal da ke pha pem thi ani ti hrelovin yo poi khoina om mani pek mo atita ngoril lampan chuan sebal niak chu chui let ta a sebal ran afapa da ana thing korong kha wa chui thlenga chuta nu chu chui le zela sebal jet lat na kha wa muta a vur chu thlan wung ang mai hian alo in vur ponga harba da chuan ramsati hlum na mai po ni lovin ram sarwang phum na hmun ani mo atita a vur zampong chu hanjena sajuk ki hreu mor chu juk dap thlinta a akibor tang chuan sajuk rom chu hnuk chok ta ni harba da chuan sarwang chu han mel wanga chuta awm zia ka hreta Robinov Loxley le aniak nungzui tu chuan lalber hum hal sajuk an phil rutina ni nge hi sargai chu wa han lom donem tuna zet zongin Robinov Loxley jo nek chok thei to anga midwar le bengwar mana ke pohidin hun sang zo ka min da pha nge ga be se phata ati a pato tha le om khau tak ani boka sarwang chu puloka sargai of Gisborne om na Force Grange chu pan puita a Force Grange chu kul ro pui tak hian ni a chu kulatang chuan sargai of Gisborne chuan Abbey of St Mary's mingin chumiram bial chunga chuan ro arela
Abbey of St. Mary's ho tu ber chu about to go there Renald ania chumram chu King Henry an Adam lai ko ran ramata na Abbey of St. Mary's apek ani sargai hi chu pakhan sang tak mitmeng fir tak lui mel po pungai manglo English nam to phot mai chu tong to musit chi hiania apu hun laya Norman hovena England an non run chuma English sipai ho an dar thu apu ina ril thin te chu asoi chong ning theilova about tun laya bishop kan tiang hi niang chu about thu go tangyel po chuan boy ang rima aram lelet en pol tu English ho laka thisen chua lutuk lo turin azil hial to a ma se ama about thu go po hi Norman nam dik tak ani awangin ko ran hroi tu te ti om lo tak chi angin English mi to phot chu pong pomel ho hrim hrim mi ani ve ni Herbert the Ranger chuan sarwang chu apuluta pindan puya chuan mai pui tlukhial hian thingfak hol pui hian lo tu al hum maya nunglama ku sui chung hian sargai chuan meilum chu lo hnung puaka Herbert chu wakala sargai ma chuan sazuk rong chu han keu top maya sargai chu thin urti hriat reng hian a han rum hnuta ki ziange ni tangai tu ti nge nga ti nge pu mai ron hon lo tu nge lo e hek ta pek a han tia Herbert chuan Robin of Locksley an lo e hek pe kani he ti in achanga sargai chuan cheheu tak mo chu ti ni chuan tu na zet zongin kan rek futa ni chu anem nge theina dani em kut nge yaman na inem ni han tia Herbert chuan kapu nei tluk chu kan ni mai vur noi sarwanga phum na hmuna tang chuan a hnek nu ka chui zela ama Robin of Locksley kot kain thlen pui chia a hnek atang chuan boy tu emo hle no pang pakhat hian an zui ni omin ka hria a hnung zui tu chu a ke bai ni in na langa chu mi te pahnih chu a sual bol pui te an ni ngei garing kutaman tlukan ni e ti na changa sargai chuan ani tak chu tu na zet zongin na in le lo chu ko ran hingin kan chu sak thei tonga akut boarding lama po kan tan chum sak thei tong Abbey of St. Mary's of 2 about to go up halna kan hu thei phei chuan akut bor tan chum sak ai ma in ka kut ngeya amit nu ham chua sak thlel jok he English ui sathiam hian ka du ain me bum reilu tuk to atia Herbert chuan aningot mai ka pu ani le remlo na dang em om lo chuan na in le lo Locksley farm en kol tu tan hian min kai san tir thei don lom ni atia sargai of Gisborne chuan chu zong about to go thu niang engpo ni se chu tilam hoi zong chuan ka lo soi sakhang chia chu ka hne na tanga ilom man ni ri ro se chuak le to ro le ral thum nen nga han in fam mange tin kan mi te zinga som rol vel kha thir kor nen a lo in dom turin wa hrilla sakor kha azin le kambar ilo vel lo fel bok rek bokam che lo ngai reng ma ro nak tu zing ni chu ma in Locksley farm lo tu zinga mi tu mu chu an kin don lo mule thuaiwat Herbert Locksley farm en kol tu ni idu hrim zongin atia Herbert chuan nu chuan sargai chuan a thir kora ha a chuta a ho te nen chuan Locksley farm panin an kalta a chu mini chu nuko chu adul le taruai maya bur zam chu boruak wapa chuan atui de pura an thir kor rit tak mai hnoya chuan sargai thu hroi te chu ha thlak tin an tholop hlop hlom maya check in pakhat chunga hian bu polkara naupang waldio fa chu chokopor le mutui takin amu a chu a choi chu mi thlasipun chung zonga tlai el ewa a choi poi khat eina alani a apa se bala po chu por el ewin abula juan amu ve bokani Robin of Locksley ro chu bathlar ban heng chuan adinga khua a thlir vela aril ru chuan hetiang reng hi chuan kan khua hi chu chulkar khat chung chau tal han om se chu bu chi a fe tan thei to tur hian ni le ti in angai tua chuta aramri hom chunga sargai le thui hruai local te chuan amit alata pung dik tak po chuan ron zo lova angil thei ang berin a lei let le phutsa a chuan ma ron tontlang maya Robin a chuan enge ni kan Norman vogrol ho chuan an ron be se le don ta ka lei let le phutsa ra bel lovin an local thei lovem ni atia athin urcho in se ru ta hle mai boka Robin a rol bo chan sargai le ho te chu an lala hle na chungin Robin a chuan a han em chianga ama hruai sakor chunga chung chu sargai ni ti a hretei ngal maya thilom dana han chui zuin a hma luka Herbert the Rangerina a in hun hma vela ron en dik dan le tuna check in a sebal da te pa famule
an sajuk phil thu te tuna sargai le ho te na a in an ron pan na hian in kung kaina an nei tek ni in a hre chuak ta thut maya din hun lo om bera ding ni in a in hreta ni ma se Robinov Loxley te chu tiang mai jam chi chuan ni lo man mo lutuk lo hian in chunga chuan a lut le a angun nam chu paya a thal ngul le a thal bur chu han la a atnoya thok te jinga ho tu ber Will Scarlett a po chu tiang ral thoma in dong tur chuan a hrila atnoya thok ho zong po chu lo in ral ring vek turin na cha chu ti lai chuan sargai le a ho te chu an lo hlai sot to le chu ti anin sing sak lai chuan check in ata chu sebal ta a lo tlam chuaka Robina ma chuan a thing thria atne na chuan purobin ke ma wang vekani ke ma phiang sen hian ichunga thil tho om garon thlen ta ni hi katan dam san tur nge om he ka sajuk phil thua local an ni na fam zongin an kuta ka in pe mai anga ani ni ro se ke chuan eng ma poiti na ka nei to lo ke ma wang chuan tu mai nan tur lowang na ron dia Robinov Loxley chuan beng cheng thui lo la hawa beru ringot mai ro ka thlazar hnuai lo tlan lut tu ma hi ka phatsan ngai don lo nang chu lo in sa seng ro he kan pasal tha chapo pa nen hian kan hanin chap cha lo te ang atia Robina dinglama chuan Will Scarlett chu dinga aveilama chuan play role dong ngeu match anti chu ding boka thalngul ron hum chok vea match hi bu her tu fa pa ni a heti lai te hiam bu her khol ina apa tan puya lo tap tereng tur hian inanga a that chia te leya bu ro som ai chuan Will Scarlett ne na zu in dun chu athlang zoka Will Scarlett a thona lama arol bo ta zokani heti lai po hian a pu Robina chu peng chu a han khiat popa an thu boi chin chang por thave uk lovin a tulang ang ti tur chuan ral thuam nen alo pen chok ve ni an hnunga chuan Robina le le tan hathok kho paruk chu thalngul nen an lo in tlar boka henga hnuai thok kho hi chuan thalka le tiang ne na in vai an thiam theu hloma an du ve reng wanga tiang in vai chu thiam an ni lova ama Robinan a fui por azara in zir chop ve mai an ni a he thiam na hi mamo hun an la ne yang ti ngai na reng an lo hrengai lo chutia an pakwan din tlar lai chuan khuwa chu atlai lam sot ta veu maya Guy of Gisborne le ho te chu in au pha ka hnaia hian an lo thleng ta a Robina chuan a thal hruya chuan thal chu han wa Scarlett le match po chuan a tiang chuan a han wo ve a thalka thiama Robina a han than ma hau po chuan Guy of Gisborne chuan thalka lama panamai ani lo ti chu lo hreto a chutia thal an huwa ti a han hu chuan Guy of Gisborne chuan a sakor chu ti ding ta a thir lukhuma mai tho hlip lem lo chuan oring tak mai hian Robinov Loxley i hriam hrei khada thala kan he na ron in pero ebar thugo thupek angin chu tiang chuan ka cha che ni a han tia Robina chuan ka mai tum ni om tak hian thalngul chu han lek ka nga chu vele sargai thui hroi te chuan in phen na nan phopai chu an phel ta sang hloma Robina chuan i tong ka chu adeng khong hle mai in wangin nge moi ku ta kan hanin pek ro kang tin a changa sargai chuan imi te ne na serut forest sajuk in phila wangin chu wang chuan tuna hian nang Robinov Loxley hi in le lo zong chan turin ka ti cha chu ba ka tun hno thalngul i koi kul le thei top to lo nang ikut boarding lam kha tan chum sak ini bokang a han dia Robina chuan chu puwa enti kong ka nge ni tangai ro rel na ma thiam thu soina hun te po in hon sak lovin ma ni thu in mi thiam lo in chan tir mai don em ni a han sargai chuan tu nge in a baron em ni a chutia thiam thu soina tur thu buai ro rel te phut ngam ni i thiam lo ti chu ko hra chiang to a bo thu go mingin nang ma le thil sual ti pui te chunga thu top krem khala ni kala ka chu tiang thu boi ro rel te chu phut du su ti na changa Robina chuan nang Norman Rugru dikna ro rel chu ko ngia tang Guy of Gisborne lo ngai thate kanlal King Richard an in dona thiang hlima tel tura England chuasana tang khan kan rama hian dikna ro rel reng hu tu le hret tur om talo midik te tan thoven na reng om to lo misual in ding chang zat satta ni hi e ho te kha pen som poin maron son le vai te se nak tu khoeng hu to lo turan om nualang an ti bele a Guy of Gisborne chu ngoi tarenga atopa chuan ho te jinga pakhat chu bul naya kal turin a han rila chumi chuan phone ne na om le mai phen chungzel chuan sargai chu va pana
sargai chuan zoite hian sotan ho tu pa berding lai so thalkhan ngun takin hantin la mi han ka hlum sakte ti chuan Loxley farm chu hovin kan wa suam huk don nia alo ti sat pa chu pa chu then te hnung lama chuan akalta a anjinga pakhat chuan a pho chuan alo phena pho phena chuan thal chu han vo te a boina palai chu han kap chok ta zau maya Robin le Will Scarlett in kar hnung lama ding chi alo pakhat chu orol engma chu alo hian atlulom topa thal chuan a thlok po in a chip tak maya chuan a fu hi lo ni a Guy of Gisborne laka mit la son chuang ei lo chuan Robin a chuan thilom je chu hrenghal vek maya senin chua masa jok mo Guy of Gisborne in mi chau masak ania lo in ring ro ule in tan chuan thi na mai lo chueng ma bakin nei to lo atia chu mi soi pa chuan thal chu han ka pa thal chu Guy of Gisborne a mai pho saphu hon thir thlep in chuk to na lai tak maya chuan awa bur si amaya sargai mai chu khoi lo na chungin a thal ka anat em awang chuan sargai chu awa deng eu zok mai ni asakor chunga tang chuan atla thel nge mi khap ka lova chu thal dagin a han zui le a thal pahni na chuan ka khet thal kap tupa ngom chu ver si amaya atlu topa anun na thisen chu vur chunga chuan a bozoi zoi mai ni chuta Robin a chuan khaile them de u in thale tui zong mangin an zinga thal chu han sur tir ro le in lam let le na hunom to lo min ron man vai chuan thi sa vek kan tho don nang chu mach lo in thiar fil him te he kan thu boy a hian ron in ro ve na chan tu rom lo ve atia mach chuan zu bel mong put ang zong in ka put big don lo te nom chuan na ka hmuwa chu chau po chu ka tel ve na chan atling ani atia soi pa chuan na thala phoi lo ka akap ve ta ma se sargai ho te chu thir kor le pho ne na in duang an ne wangin Robin ate Paul thal fang chu pho le thir kora chuan atleu zak hlom maya chu ti chung po chuan pakhat chu luan ka fuwa pakhat dang chu ke an ka fu le a ke ka fu sak pa chu vura chuan thu noka a chona thal phoi pa chuan anati a cheu vor maya Robin a chuan pathum chu kan nga ta Loxley farm la chu la hin pial atia nuama ti tel mai ni zok khena lang chuti lai chuan sargai ho te jinga pakhat chuan aka khet thal la han vo le a chuti phone ne na a in veng lo lai tak mai chu Robin a chuan a lo mu fuwa a thal chu han kap le a ka khet thal kap tupa thal tin tur lai tak mai chu aban re ka avaka fuwa chupa chuan ka khet thal chu pai loka tre chul chung chuan atlan cheta Robin a chuan pali chu alo tia chuta Robin a chuan oring tak mai hian engtin nge bu sargai kan lo hmu dan che hi ngai lo lom thiam che min ti em kading lam kut bori lak lo poin a hu hang tal chui senga lom atia chumi soi pa chuan thal chu han vo le a angul chu thato pin a han poi pula aka taknik maya atum tak chu sargai mai bok chu ni a thal masa ai khan tle mina fu chung khata tal fang chuan sargai a thir lukhum mai pho sapu hon thlet chungnung dar chu afua Robin a chuan thalin ka pathir kap tlang zo lo ti chu hrenga ma se atuma chuan a hlotling chuan ni berang chu thalfangina awaden natlot tuka wang chuan sargai chu sakor chunga tang chuan nunglama chuan a euthla thuai maya burzam chungma ni se athir kor hakin wo zom na lai zong long chu ri rop mai ni sargai atla lu hai chu azi tol maya chuti lai tak chuan Robin ate lama chuan pon chetum telang mai alang tu mo hi alo tek chuaka Paul ni in kara chuan tre chungin alo tlan chuaka sebal da dol chu alo ni a asajuk chamna chem zum kha avilika Harbat the Ranger chu wa petum tangat maya asara ka rak chungjuan hei hi kan pui chokhe thita khan hei hi thlasik khowat tura no chota ka fapangin na tia Harbat da chu tum ni a han vir roi maya Harbat a thitur chuan sebal da chu a thin hnuna tak alo vit ve si mai boka sebal da chu Harbat da chunga chuan atlua an thidun ta a ti chuan Guy of Gisborne thupek anga inti thu sa fashan na sebal da no chuak tu chu ami no chuana kut laka vek athita ani sargai thri roi te jinga chuan pahrol pui mai he telve a chumi chuan angun nama phoya aput lutang chu humtum yom takin awadin chila anu loka chuan sargai chu lo thole a ani po chuan angun nama phoya a thri roi panen chuan Robin a teom na lam chuan pandun ta a
Robin Apola chuan pathian thi to a maroj pasari andadam ve thung ani tiang in vaina Nottingham kho pui Sheriff in atanga achohlui kil zo han chuak chu Robin Hood chuan angai tu na satamaya anu chokar khat leka gaw Gisborne chuan ho thanem tok tak hruain Sarut Forest aron dap don ti chu hria a chulova rang ka chak tang ka somli umin mitam tak chuan ma ni thuina ma Robin Hood ta man emo tha emo chuan tumang ti chu hrewe boka a ho te chu ngoril ral muang deuh zoka tollu pui aril rukta ni Mansfield Belvotu ne na silfen an hanin hak thlenga sakor le to lai lir ten hanin pek lir le nu chuan Robin Hood a chuan Will Scarlet chu an buk lama ho ta hroi kir le turin na cha a thal ngul le gaw Gisborne ne na tanga ngun nam lakha a pai chuaka a in le lo chua san Loxley Farm va en thli thlai tur chuan na kalta a awa thleng chu gaw Gisborne an hnuai thok te chuan bu chian lo the meka alai ana in alung po se hle mai luman neya an siam tak thu te han ngai tu chuak le a thin ur chu azual sau maya ain le lo man rul tlak tira tumna chu aru zual ta sau bokani tu ma mu lovin a kir le a holama chuan pumpel kongru takte he zo a chu kongru chuan luite hi akana le tan chuan thingluang tlu in khangkai hian hanga chu mi thingluang le zo a han tum lai tak chuan ra le lama tang chuan palian pui mai hian ron zo kai lo tum ve mek boka chu pa chu na men lova hrol a chip chu panaran man phak lo san lam phut tok tura tor thabok si hi ni a in rin lo laya han hu thu ta dan chuan lo om tham hi tling reng ani thingluang le chuan kai masak tum chuan a man mo hle maya Robin Hood a po chuan le chuan kai masak chu chu varra chu million chuan hel se tuai tiang plon lai thajet ti lo chu thom nu dang le man ruwa king lova Robin Hood anen chuan le por tuak chuan han rap rol throi maya in ken chuan tum lo dun hle million chuan naw hai ni chunga petek lui du lo chuan kong milo ki ringot mai te han tia Robin Hood a chuan iwa han tong khoi ngam vele ni chunga imbir lui du lo chuan nang ma zo khalo kyang te ti na chang ve boka ti chuan atu ma in ken chuan tum bi kheksu le chuan zo dun tangat ngat maya leilaya an hanin to don chuan million a chuan atiang ken chu Robin Hood a mai bul hol nan chuan a han manga ka to nat ma che hian kir le rang mai ro atia chu tia million in atiang a han hol ta ka chuan Robin Hood a chuan a thal ngul hria chuan a thal chu wa million chu han tin ve ta million chuan wok tu min atiang chu lek ta wai maya mi han kap vai te ithlok nam sok khopin lu ka han wok sak teng che tia Robin Hood a chuan nye so deuh mai hian ya seng zo za ye imi wok main he thal fang hian I thin nun kha aver man don ti hrilom nei tin chang ve le a million chuan atiang tin lai chu alekha atiang mora a khabe kha chung chuan Robin Hood a chu han ena midoi jek tak mai ka khinga ni himule ke in tiang chau ka neya nang chuan thal ni neya thal le angul chu nei ve na ile chu thal ka dan klem gan zep tir tur chenia tuna chau hi zongina ka kan chana in that hle ni hi ta a Robin Hood a chuan chutin doi zet ni tisu iken ang tiang khaking ve ta ili chu thal ka dan mi zep tir ai ma analin tiang in vai dan ka han zep tir tur cha tia million chuan ani le tiang va in zon chok ta che ligam le lama sot thing toi thatak taka tamalong leila ya hian galo mak nang che ti ve ta ati chuan a hoi li puya in bot thei zok in vuak thlak zo a bot tu zok su tlang masadon nia ati ta a Robin Hood a po chuan irot na chu paril rem zong takani ti in tiang sat tu chuan kal ve boka minute khat velan in vai hnuah chuan Robin Hood a chuan alak fuwa million pa ko pia chuan avok sakta chaw maya million pa thin thok chuan aron belet velea an tiang chu muman lo khoparang hian avung thiek maya an tran la don chu thingluanga tan petek thladun teu hle thin mai boka million chuan nau cha izir tir thei hle done betrang tang ro an tran don chau nia ai te chin na mai la ni he inven khalo uluk ringot mai ro ilu khati ba chuan Robin Hood ta inveng lo lai ni riat lai tak chuan a han chip thlak nik maya Robin Hood a chuan a bek bula tak mai a tiang chuan a lo dang tleu hman hlau maya pen khatin na hnung tolpha Robin Hood a tlan phet lai ni a hria in million chuan han bo zui wata
le tanga kelama hol thak tumin million chuan Robin Hood a kerek zona chuan an vai thut mai boka rang tak main Robin Hood a chu lo zuang kang man hlau maya a him pha ta ne Robin Hood a chuan kha khadu tok tola le chumi zo tlang tir mai ro han tia a khing pui pa chuan a teu nai sai lo mai tia Robin Hood ana avuak na ana tuar thin ur chuan thathar aron som khom le a Robin Hood a chu ron nor let let a chiam maya Robin Hood a tiang han wilik sual zau lai hian nang fuwa Robin Hood a kai zabor chu a tiang chuan a hnol rop maya Robin Hood a tin le tum chu a pai chona a tum lo na lam zok a hoi pua chuan a petek thata a han pil bora a lo lang chuak le chu million a chuan ni so chung hian a zuk chung pi a I du le chu zokai ma sa zok to ro le thiana khwang em om tak le a zuk ti khuma Robin Hood a chuan le thlan dei nan tui ka hleu zek mai ti na changa wa kom lam panin na lewa thing filora hian in hamtanga million pa chuan nui ho ko chung hen wa ko ma chuan kai chuak ta a leibula chuan an thudu na Robin Hood a chuan thiana nang tuk renga tiang in vai thian hi kala thing mai lo ka he thlot lo chen I kha han ti a million chuan kan pe na sadun hle mai nang ang tir hi ni kin mai han fiam pui tur ka du ve ne han fiam pui tham tak khi an om lul lo tin lo mole isil fen ro huna ang tik nia mo chuan kan lein hulenga thalka lam thungin kan lein ele don nia ma se ma nin ki tum to lovin thil dang de kan in thiam to jok don nia tia Robin Hood a chuan te reng mai ka chak zong taka sin thudanga lai chuan ang kin nge mi nan ko thin che a han tia million chuan min ko dan mo dan ranin choi huna hian min ko tlai lu tuk thina chukhop kham hi ka e ve man thin no ni chu min ko dan tlang pui ni ming lam I tia ni chuan ka hing tak chu Mansfield kho chok kan e wangin John of Mansfield tin min ko thina ma se ka pum rol em awang hian fiam thuin John Lee til tin min ko deuh be thina ni tin a changa Robin Hood a chuan ani enge thom no engma keng lova heta sarut forest a iwa ro lai na chan a han tilea John Lee til chuan ka biru ni berang chu Ralph of Mansfield an huaya thok kan thina kampu chu panon chetok thang he nia tu khat chu thoga hai pal peka kampu chuan ka thung zanga voi somli wok turin thua pe a ma se min votu tur pa tiang chu ka chu sak loka voi khat voka ka hlap hlum ta der mai ni tlambo mai lo zu ka tan kong da om ta lo ni atia Robin Hood a chuan chu in pu chu Guy of Gisborne ne na zai khata lom chun an lo ni mo lo ti a John Little chuan zia chuan anin khok dun hlo Guy of Gisborne na mingi han soita ka zara chuan me pakhat Robin an ti mai hian a sakor chunga a mei lam hoi zong in a phuar beta a hotira ni oma chu taram noi atlam bo ta ni in an soi atia Robin Hood a chuan tak mo alo tia John Little chuan an tialom chu mi hnu loka po chuan chu Robin a vek chuan nia kho bishop le a thu soi te khozin a suam ani oma an nei zong alak sak ni nan soi he mi hringa nung chang hi kalom zong tak mai ni a tong fu thei phei la chu a pol zong ve ta ka ni ka chang ni ti na changa Robin Hood a chuan eng wangin mo ti na zota John Little chuan ele muila chu put suin chibai ka bu ka nga chu ta ka dam chung na hiek nung ga zui tom atia Robin Hood a chuan a hiek nung zui chu nem nan pha te lua tura ingaya mo atilea John Little chuan longoi te thilom dan choi hiani tiang in vai na hi chuan tu fa ma hi ka hlau bik lo ma se tiang in vai ringot ta hi chuan e ye mu the ngai lo chu lova ka birung na ngo pui hi mimal han chet lat nan chuan aral mong lo top hova chet lat na chi chawani atia chu ta Robin Hood a chuan ani le I hanin chi bai te ang atia akut chu han ro John Little chuan phok deuh mai hian han ena Robin Hood a chuan in kil toi su I man mo teang nia kho bishop wine barrel kan lakha barrel khat chu khoi chet ni lovin aloma sajuk sa le changput wa thachi po kha kan langa mai chu lova Will Scarlet an nimin khan sanghalaka peka athau hui thangang maya arep ai tiktok chau aniang atia John Little chuan nang hi Robin an ti chu in yelo atia Robin a chu ani chuak ta hok khoka chu ta nikhang lange mole thlop tu tha merin om ka mo lai takani le khal ichina ithil soi khai ki takani chuan ti te kut le thin lung chui han sui dun te ang rem tiam matia
John di til chuan min ti el te su ke zong thlem ka ngai lo ve uain barrel soile isajuk sahat soi ringot atang po chuan ke ju min sa ka ni mai sahal sa kan ei zo huwa chuan hom somatan sajuk bok khing chu min la chu emang chumo ahan tia Robin Hood chuan sajuk bok khing pheli tia lo chitiang khopa ko ham mini don chuan i thok chom tur ringotin ka ho te chu chun zan zomin an wa man hlal mai om matia John di til chuan Robin chu tiang zongin mi hu khur lok du lem su in pola ka lo tel zongin ma mi thok chu hlo zo tho thawang chu chu ka tiama che atia Robin Hood chuan thu tak mel pu tak hian chu zong hun le dar lo mang chu tunkar chung le hian Sargai of Gisborne chuan ho tam to tak hruain Sarut Forest ata mi rom khor chho tum dona kan nun khuwa chu nuam te chiam lo mai thei aral hlau reng kho saki zom le zom lo wa thu ni mai atia John di til chuan thal le ngul min pela min chom thabok la ti chuan ni thal kap thiam ber te go ki hengin Sargai le ho te chu ka do ve na nge ti te ni chi nei thil soi khan karil trama ti zual sau mai kal thoi te ang atia Robin Hood chuan ani le kalang miang mel khat vel lai kal tur kan la nei nia atia an buk lam pan chuan ang kal dun ta buk an watleng chu Robin Hood chuan ami khol ron throi ne nan in to dan chan chin chu ho te hena a han soya nui huaw pa chuan a chan chiat jok thu te chu soi fai ta veka chu tiang ril zawa put theina chuan ni a ho te na an loma ama an ngai na theina em thin chu ni chan che jok a po lom ma se tlom ngaya thil ala du ngai lova atluk lo na chu em to zui du ngai lova chu ril ru zaw na chuan a ho te jinga din mun hu ni ma hnekin na ti zom jok thina ni John li tila chan chin a han soi zo nu chuan Robin Hood chuan hei kan Paul chu mi pakhatin kan pung don da chuan ni a eilama phei chuan mi som hula ya pung kluk kan ni ta veang alum nan a hmui tui theang ber in ruai han bo sai teu le chhol te po a hal tlang to boka kan bishop pa wine barrel la sia khon lo kha han hel hong phot mai te u kan Paul tan hian thutlung dang pakhat ka bel chae tunga tang hian kan Paul lo lut tharapiang chu baptisma kan chan tir turani he kanau sen ron charpo hi kan Paul anin hi ani thenan baptisma kan chan tir turani John hian an thatu te ming li til chu ming to pa lo chom thin ma se li til hi om na lo tu zo ka anda pal ani he baptisma a pian thar le na azara hian a minga li til John ti ni tong khaile Will Scarlet a thlor na tur tu chu han suak te le atia Will Scarlet chuan berbu hian tuitlem hiaron suaka li til John chu alaya an thutir ta a Will Scarlet chuan li til John alu chunga berbu kleng chung chuan eng mo hi han cham phuala chuti lai chuan li til John a hnung lama tang chuan an them pakhat chuan tui baltrin khat hian aron ve thema Little John chu han le ta puat maya Little John a thin ur chu din ta phut maya ma se Robin Hood le ho te chu zalu tuk tak mai hian an nui ta chiam maya Little John a po chu thin ur hlei thei ta bik lova wain no chu an han sema Robin Hood chuan Little John chu ano a han le a kha hanin te ni china lipui chunga ka baptisma chan ai em chuan ni la hu mep sok hi pachung lam hi ti hu pot mai la pon lam hu choro ma le nga ye ta a chumini a Little John baptisma chan le min nem he na roi pui chuan hlim pui tlang le Sarut Forest a chuan Little John ang bok karam ro rel na dan pon lama no chua to mi chong tlai le mi wak wayan tam maya Robin Hood a chet lat dan tho manan fiat chuan Apol ron zom ve turin an ron in lar sup maya ma se Robin Hood a chuan mena zong chu pom du lova alak lu chun de chu mirin om mel pu deu le ral la kamani in veng thiam tok tur tiang in vai thiam ngun nam vai thiam le thalka thiam deuh thra hian ni hlomani engpo ni se atun reilo te an ma ni lu chuak tura Sargai of Gisborne le a hote an ron tho meu chuan Robin Hood chuan Locksley Farm atanga anwe thok mi pakua chom chuate chau kha ho to lova mi fel tak takin an ron bel cha man to ni amilak lu tharapiang de chu an ram nuai thuthlung zom turin chi cham me vina tiam tir zela kan soi to ang khan chu thuthlung chu mi re the te tran pui ni hausa du am le vervek te sum lak sak minun rong te dim doi hlek lo le mei che tu ma khoi boi lo ti ani kha Sargai of Gisborne na be pui siam voi khan na about to go ko ran ram op Abbey of St Mary's from pon lam mar chaka chuan night chede mai isam bar de bilan chuan
bilem aram bung chu opa aram lai tak mai mol ponga hian kulro pui tak mai khesil de bilem chu ain humuk maya king jona million le upathui hruai jing ro rawa chuan isambar de bilem hi aswal le zol pola an chal chu ni thin isambar thian ram op chunga cheng te hne na tang chuan adu tok tokin che khon mai thina athu nial kal tu te a ngai sakra the thin em awangin a chia tuk ang pe lo ngam ponom to lo mi fir in thenom ta chu in ti chet tum ai in ti in about to go nen chuan anin rem siama isambar chuan aram re de pako ran ram bir tlem om chu a op tela chumi aya chuan bishop hugo an kongdanga amamo na huna pia ngai isambar ta chu aban let ve thum thina ni ama tluk boka sual isambar ta pa dam lying castle de bilem chu evil hall ti ming alo cher man to a mizo tong chuan hei sual buk ti na aniang chu ti chuan ami pue mi mir chuan castle de bilem chu evil hall ti hlir in ko ta zo kani alu tu pa nung changa wangin chu castle chuan a hing lem chu choi zo nge mai robin hood an sargai le niyak bishop ati mor phota ka wang chuan abot hugo chuan thil alo larun em maya robin hood an noi bodan kong ngai tu ho turin sargai le isambar chule nga som ta apindan nal tak mai pakhata in khar khipin an pathum chuan rawan rel zata abot hugo hi chu pathau tak mai ko ran hroi tu tilo chuan khovel sum lom mi tak mai mei chelam ti lowa chuan ti sanun khonom na ngai na mi tak mai hi ani english strong chu athiam tho na chungin ama hi norman namdik tak ani england run tu le tharum ne na english mi pui obek tu norman nam ani na chu chang choin norman nam ang bokin english nam chunga lenga ain ngaya english strong chuan atong du ngai reng lawani isambar chu paria lama pakhan sang tak pamel nur deuh mai hi ani an pathuman han khom chu azalo ti hriat reng hian a hmul chu lo then soi renga ma se bot thugo na niyak bishop an som thu han soi me zongin isambar ta chu atum tamak maya hugo chuan niyak bishop lo lambun tu chu zarul don nai ni na soi boka isambar chuan kan khovel nun phung hi zong adang lam thei chuang lo ni hi tuine mo kan chunga kuthan thlak zo se asake chek ho hian chu thil sual ti tu chu ambor le loi mai thin alo ti about to go chuan ni che mai ring ril ruwa hian din punin it sik na hi sang lu tuka keiniang hi chu mi pui di riam hlo tu reng kan lo piang ani hlom hi soi tum jok chu hei hi ani kan na bi chunga hian ral han bei tur chu mi hring hi kan nga lo hle maya sargaya hian sarut forest chin chang alo rebel boka a hruaya tan ral thom fam ki ma in thuam sipai som thum rol vel chu iron tho thei ve don lom ni ka han ti dewania chung kan sipai tho khom phoi chuan sargaya hian kan misual pa robin hood chu anwai chimi theinge ka be se ani atia sai sambat chu a hanin ngai to awang wanga chuta ani le sipai som thum rol chu ron tho vele ta ila enge ka ta na lu khong ve tur chu han tia about to go chuan le ko ran tan pui tu ni i hlo thei don ani chu thil na mai ani lwania ti na changa isambat chu mitmeng ve thel tak mai nen hian han nui saka thlarau lama ka hausak na tur ringot chu ka lung oi na tok atlin ringa mo about to go kong dang dein ka han saki thing chung lon teng che tuna tak khian Catholic convent a ko ran rong bol hei che ho noya inula en kol pakhat marian chu ida tro nupui ka su na tang khan ka ko hi hak the em maya he marian hi nupui tan min the chu mai te chumi rem ti phot chon thlarau sum lama chon lo pachare de uma ila poi ka ti te chem lowang atita about to go chuan ingen ngol hle mai han tia isambat chuan ngen ngole ka ngen ngolang ti ema chuan miriani yui na chan pok ria miriani hi pasal nei lo ko ran rong bola in pumpek turini duwa chumi konga i hlo tin vai chuan ro khom tu tura nei don lo wangin ain le lo chu chan ve kanga nang mai ni hui vek thei don ani chu ril ruk ti ka ria ni ma sela miriani hi zong pasal nei lo wa nun chung han mangral tura tan chuan o yom roa min nei tir zok mai ro atia about to go me la dur hle maya in sang center chung chuan sai sambat ingen ngol lua ka ti to kha han ti le sambat chuan ani le nia mole ma se he kan suam mang pa ina ia bi ro pui tak mai ron hal sakuna je zongine
ami phut ang kalorem ti lo ta kha chu ilati mu no ta ve ang tia abot thu go chuan ani kan mulai chu inei nang che ma se chu sargai le ho tena an nan tho zo hun aniang thu chu ithlung nga lang miang atita a isambar chuan katan in tiam ngam chan tur engma lo om lo ke to ke chuan mi som thum chu karon thonga chuta sargai chu lo tling poin lo tin lo poin maria ni chu ka nei reng rengang chu thu thlung a tling zo kang ati a abot thu go chuan thilom dan chu han ngai tu ta a ama ing mi som ni tha the tho ni sa boka isambar dan som thum dang ron tho bel chuan som mangrol tem te chuan me mi mai the ai be se ta din mundir thong taka din reng ai chuan sari sambar da rot na chu pomaman la to ni na reta a ani lei thuang chu ni ro se pai som thum chu ron tho phot mai la chung tenen chuan sargai hian om na convent atangin maria ni chu a hroi chuakanga ikhesila inin nei ngalanga ama sargai hi inin nei na thu hretu ni ngal ro se atita a isamba da tiam angei chuan ani thum tuk chuan sargai of gisborne na tuala isamba da sipai som thum rol chon ron intlarta a sargai chuan a ho som ni rol chu thir kor le thal le ngun nam ne na han thuam ve a an zawai chuan Sherwood Forest lampan chuan an chuak ta ni ei tur chu zan ni riak an paya chung hun nai chuan Sherwood Forest chu madur zau pui mai rom thuk tak le an tom ruk na mai ta na rem chang tak tur puk biru tak hi tama mihring la pui thu lai ani boka chungo chu mui thla ram huai le la si hian a khat ni in an la ria hol jin khom choi bo an tiang ti soi turan langa maya dragon te po an tam ni an soi thin sargai impu cha vel lai le a ing tuala ho ten sing selai vel chu Robin Hood a chuan ukara tangin a lo bi thlenga engzat chi ange ron thok chok don ti po alo hre theini a ho te chu som thum lai an tling to a mi fel thlan khom thriau an ni wangin tlem jok ni ma se sargai a pol te chu an hu phur lo ni ma sela pong po han ral de mai chu adu zong le athil tum po an lova sargai ho te chu thir ko ri tak ne na in duang an ni boka ram nuai kala chuan an ha ma don ti alo hretlang sa veka kutlak lova a chai boi zai rel ta zoka a ho te chu ko khoma sargai pol te chai boi dan tur konga chuan rem arwa saktani Robin Hood le Little John chuan sargai ho te na ngo an lu na lai tur chun lo en thla a an zot luang tura tak mai chuan an kalzel na lam tur hoin ngun nam hian lo da a Little John nen chuan an birule ta a anu loka chuan sargai ho te chuan lo lang ta a ama sargai chuan ma aron hruaya a thir lukuma mai po chu a poi thla a mai pho ko chi ka tangal not chuan khwa chu a hoya konglai ngun nam han mu chuan sargai chuan ho te jinga pakhat chu char turin thu pe a chumi chuan char tura zukban lai tak chuan ngo pikara tang chuan okhe kring deuh mai hian charleksu mithi ngun na man mo ngai lo tin lo awa a char tu tur chu rul chartum ang mai hian a phuzoka ading char le ta a okhe gri churam huai o ni nge hian ria a sargai chuan thin ro deuh mai hian char ta che mole o mai de chu han lo turem ni lo tilia amitir pa chuan han char le dona pe dewa tanga olo chuak vek khan khoi chu thi na ni I khoi vai chuan ni thinga la ni mai lo tile a char tum tu pa chu atim le ta an ho tu pa hne na chuan kapu ga tok ngam lo rauda ani nge yang atita a sargai thin ur chu sakor chunga ta chuk loga ama nge chuan ngun nam chu a han char dora a sakor tanga chuk fel ma chuan thal hian a thir lukhum bek zon chu ron deng dot maya a thir kor chop chuan khai diet pai ang mai hian le a chuan atla thla chok maya chu vele ngun nam chu ma in le a chuan atleng ta a sargai ho te chu hlau thlabarin an tlan cheta hak maya engtima a in so na lo chuan sargai tla chu thole a ngun nam tol lai chu makti tak mai hian han ena chuta a phong bula la zai in hling chu muta a ngun nam tleng chu uma a char loka a po tol na la zai chu pot chata chuta doi jip ho lokir le rang mai ro in bum na lek ani hi khami hruhrual kha chui zel ula mor le lama khan mi sual pa chin ba mu mayang atia chutia soipa chuan sargai chuan hruhrual mor lu na pikkar lam chu bota a ho te jinga somrol vel chuan hanin ngai to film le mana an ho tu pa nu chuan wa dal ve ta a ni ma se Robin Hood chuan hruhrual chu thingbul lo tlang kwal puin sargai ho te hnung lam kong kam le lama chuan a lo rel pui man to a
la chu hlum sok soka an ngun namin nimbuk vel te chuan han holin an han dam vela chutia an zon boilai chuan oring deuh mai hi zatak ang si hul deuh mai hian han nui khek le tur maya chunui ri chuan ngokar chu a khok rum maya khoila matanga lo chom nge ti po an thei bik lo an hlau chuan trim wai maya ama sargai me po chuan in humnan ti in cross chin chiana han siama a hote jinga pakhat chuan rammi thoma ni nge mai han tia abulami chuan tuna zet zongin rammi in min zelanga andu na huna men froi koi to don ani hi khomu choi bo an ti ang chi achukan ni don ta ni hi lo ti ve boka sargai chuan ovin fe hian mi a ho bengcheng su kan misual pa Robin Hood an tho mai lom ka sakor chunga ka han chuang le ma nanga ka ton fu vai chuan anasalowang kong lampanin in nu chui kir le vek ula a hlomin kal tong cheu atia kalkonga an han in tlar le chu an han in chiara pahni in nan lo kim to lova chunga kim lo te pahni chu tir phatan han tlan chia khan hoilet lovin in lampanin an lo tlan ngar mai hi lo ni a abot hu go hnen an wa thlen chuan an thian te churam huain an roi bo to ni in an va soya mihring chan phak rol lo ni hlom to in an va soi ni konga chuan an han in tlar fela sargai chuan ma hruaya an ho tupa in ti rinom em awang chuan an ngai ngam le ta dewa an kong trum zo chu azim sot hle maya pakhat khatan in zui angai ta a sargai chuan sakor chung in ma hruaya a ho te chuan kein an zuya ngo pik em awang chuan borok chu a hnim rui maya thim hlim po hi ang don ani kong zim line pel fel don tia chuan chunglam atangin ruizen in wal hi lo wai thla a an nung ber paringa chuan azuk khai lop maya ma se aval achip ma chuan a te thot mana malama thian te chuan an ron le hoi dual la thing lera in khai cholai chuan ron hu mana chutia borok an thiam pa in khai an han mu ve le chuan malam chuan bole ta chiam maya sargaya thin ur chuan alo vo kir le a an jinga in ti hoi sen ber chuan an thiam pa in khai chu a han lon khunga a in khai na ruizen chu ngun namin a han sat chata alo thi man teu hle chuta sargaya chuan thuai in jinga pakhat kha ler thlengin han lon wat teu kha ruizen ron thlau thlatu kha lera ala tom ngeyang an tia phurwak lo hian pahni thum vel chu an han lona ma se engma an han mulova ruizen mo le lam chu thingka ka hian alo in sui top ringot mai ni he an thiam pa in khai lung thel ti mai lo hi chu tu ma hliam tur tak an lom lova ma se anom chu nom lo tlang theu maya ngo chua san le thuai hlan am ngak le theu ni na lang chuti lai chuan a pia fing ni vela hla mun fai pakhata hian Robin Hood le ho te chu thidon don hian an lo lui hlom ve thunga ni ani le tuna chuan leithung kha o Will Scarlet lekha kan remrot ang khan in chebol toem a hantia Will Scarlet chuan kan pe diam to alo tia Robin Hood chuan a that chu kal zel ngam te an lani fo chuan he le hi an zo nge ngai dona ho le atia leilam pan chuan ang kalta a chu le zapui chu thingluang pahni hi ania akal khanga chuan thingluang rolwak lo pahni hi an manga akal na lai tura chuan thingtang chumbung rinom tak he in ram pheya Robin Hood a ho te chu pol hnia an in sema somrol ve hian ni a le zapui mor ve chu ram fruin hlinga hrui mor le lam won chuan nimbukara an lo beru a Robin Hood a chuan thing lera tangin khua alo thlira sargaya ho te chuan lo ri pheinak naka kongba chu an gun nam chuan an ron hol pa zela le an ron thleng chu le churin om tokin a lang boka a hovin an zo ta sargaya chuan leilai thleng tawng tia chuan ho te somrol vel chu leya chuan an chuang kai man to chuti lai tak chuan chunglam atangin Robin Hood a o chuan khaile a han ti tur maya le zapui chu atol son dora a nga chan nei talo thingtang in ram thlep kha chimta a le chuang kai man zong de chu noi lipuya chuan an in vai buaina satamaya sargaya tlap po chu thir kor ri tak ne na in thuam boka sakorwan chan tur chu nei lo phese chu tuya atlalum the hi alang le atanga som pahni tla te jinga pakhat phei chu tui jang khawin alamana thuiwak lo chuan zu zui na chungin chan phak rol ni nan thretalawa an kir san le ta ni le atanga tthladang zong kha chu an thien te omna waw kam lama bok anin ham kaya sargaya thir kor in vuak zom na la ya chuan a thir kor chung thole
akor hak nana tui chu adir chuak lo maya voti na khur hlok mai ni atong chuak po ngai thlak anuam lo kher mai chuti lai chuan vaukam le lama chuan Robin Hood le Little John le Will Scarlet te chu an ron in lar ta a sargaya na mu chuan ho te hna zong ho in ka khet thal khan han kap te cheu mole ama gan mihring pa nge ni so in hrilom ni enga nge engma dilova in thlir le mai han ti tura Robin Hood chuan aban ding lam chu phara mikap turin in kut kha han lek vai te u tuna ka ho ten an hol bet vet cheu ti hro u achema sa chuan kho enga mule to ngai lowang Guy of Gisborne hi lo hro tuna chuan kan la fiam ri mai chewa chet tak kan tho ma hian ho le man mo mai ro nung chunga Sarut Forest chu san in du chuan a han tia Guy of Gisborne chuan kirle de chu tevin a hnai lo mai mi hring pa chu tiang mai zong in mi vo zam dum su ilu kha kan da ka Sarut Forest e ko mo bol na hi kan tire ma ju kan kirle don lo ti na han chona Robin Hood chuan chu zong in thu le thim thleng in tan zang na hun ka honga thim nu poa in la cham ban fo chuan min dem sung chu atia sargaya chuan ka bro ka ti khonge ke man atia abulami thalngul chul la loka ka han tuma ma se thalngul a kol kul ma chuan Robin le athian te pani chuan lo bi bo man le to a ngo chu re le ta thiap maya englai point mi eng mo za tin an chetla vel an lo en thlareng ni in an hria